tuna kan mulai hi zu tengi nia thingtlang lama tang lo kala nia ti chuan anu dam lo en kol na turin na ron zonga ani hi chef ania chachum thiam kan tiang chi kha chutian chon soira kan kha thiam mai ome tuna hian lu company a hian interview nei tu kan local meka maro chu akal ngai lo na mun ani wangin kal kong chu a ron zong chopa chutianga a local lai chuan helai mun a hian Pitar pakhat lo om ve boka Pitar pakhat hian lu company a an director chu alo supal ta lo maya he an director lin la hi alo thin chem em mai imeng verang sianga tinga min lo em nia tin alo how de hal ton maya chuan helai Pitar la hian khati pol tu ka la tram tu ka ka kal na tu pok lo en man lo ni kha min kha thiam don nia khoi ta ke min ngai da mong che ro ti ya ma se director lin chu chuti mai ol som chuan alung oi the ho lo a thuam man to zia te chu han so ya ithil ken lai khan ka thuam noi iti bala lo ma le ka thuam no hi ti fai tu pon voi khat su ka ngot man po to zi khana nge alo ti zek maya ti chuan helai Pitar dam doi ken lai te po chu han pe son do mai chutianga director linin helai Pitar lo ti boi lai chuan zu tang chu kan kalta inga tingi kha tiang khani tia ka pi thogo tin alo boi pui ngal vata helai Pitar po hi alom hle mai boi min trom puya kalome ka khala tram tu ka kal na tu pok lo en to lo wa chu wang mole tin poya ti thu da chu lo se ve mal maya ma se director lin chuan nang no chu in ti fel vel le mai mo thingtlang no la hu hi chu khopuen lo ka ngai lo tu ka khopue chu me bung mang an tam te me nia kha tianga trampui ngai piang trampui zel da chuan am bum vek don che sin an lo ti ya ma se zui chuan trampui ngai kan hu piang kan trampui du lo zel ta chuan trampui ngai tak tuing nge trampui thenga an ti chuan kha tiang khan zio tir na min pek tum ve lo mai ro a lo ti ya zui chuan emponi se ka pin hena he ngai tam dil la thain ka khia an ti chuan ngai dam dil chu tum lo khop mai ama zo kin min suwa chu wang chuan ngai dam ka dila tul na ka khelo atia ma se zui chuan ama na su che pon mai theya ma se ti zui dan kha dikhle nem ayu pa te za nei lo chu wang chuan kha tiang thil kha dik lo ni adam doi pe sun saklai te engkim kha video in ka lo record veka chu wang chuan police ne na ka report di do lo chuan ngai dam ti ram che an tia helai bul nai lo om ve ho hian heo video win record vek ani chu awan fing ve mole an lo ti ma se lin chu atlom du mai bik lawa tunge kan ni khado vem nia an ti chuan zu chuan dan hoya chuan tu polo ni la ang khat vek kan nialom ithil ti kha dik lawa chu wang chuan police howin an chin fedi du chuan dui thang theye an tia director lin chu thin rem tak chuan chulai mun rang chuan ani ne chini photte se tin akal san ta dei mai ni chu ta le zu tang chuan kapi I thaim I khil tra mani chuan kha I tu galo keng lom e ta che tin a e tu lo ken chu a han phora ti chuan a han e ti ga he Pitar la hian ole kalom lo tu ke tin alo e ve mai boka fel ati khop mai e tu nei te chu atui pok sia even fel ve mole an ti chuan zui chu phone alo ro ya chu ta hello an ti chuan interview hun khada kan ni to wa tuna dak ni la chan ve pel to enga tingi lo kal lo na khai du le lo din em ni a han ti chuan zui chuan en tingi ka ti ta gang kanu en kol na turin na ka mo pok sia ma cha ka kalang hala ni chuan ka pi hi boi pu yangai bok sia a em poni se ka pi hi kan boi pu ma sa jok phot mai nga tin supervisor mi lo khathiam phot mai te e emergency thil ka tok lo ka kon thleng man don lo ang khop mai min ngai dam mai don nia atita ti chuan phone chu handa poi lo mai ka na chu du la ka chan ri phot mai ang na dang te po ka zong la zok mai nyang chu tin police station na ka lang miang chuan I chung te kan zong anga I chung te omna ka hoi don chenia a han tia ma se helai Pitar hian police station na ka ngai hlenem kha tungai bia ka poisai mo morning ka lo khia I facebook ka chu wang chuanin I thil ti that man hi lo man doni phu ni I pi hiam poisa tam tak ania poisa tam tak ka pidon chenia a han tia kha lo king te tin a phone chu a han phok ve ta tre mai ni hetila hian lu company a chon meeting pui mo tak mai an lo na ya lu company an ho tu pa Mr. Lu chuan anaute ho na chuan hetiang proposal te chu alak don lo chu wang chun lo siam thle ro
anh lo trong company mail mỗi lâu nó tụi con này hi anh thì à chú ta phone chú hẳn lá ô cà phê nghe người ta anh thì chuan bây giờ băng taking lâu cao hal vắt rồi lâu cao hal vắt lâu này chuan cắt tục ba trong những cái bàn hal don trên nè anh đâu thì à vợ chú lòng về ô lâu cao don nè cà phê lâu theng hal vắt thằng anh thì à anh nào thì hôn hay là chuan meeting chú thì khan to to có xe mà tông lâu bớt xíu là cà phê hôm nào con cần hal vắt thằng ai anh lâu thì kiến đầu chuan chú tăng chuan cà phê cái sợi hàng khan police station à chuan vợ cái là ít chung thế chú cái dân bùi don trên nè anh thì à chú về lại lại Pitar hiền anh nắm thua mà xem nông lâm trong chuan Mr. Lu chuan lâu chết tất chất mày Mr. Lu nàn chuan anh in đâu ta vắng vắng mày à chú ta mình lâu phát thiểm lộc cà phê hay lâu theng tai ít thua mò anh nghe buổi này em này anh tị chuan buổi này là về lại hem hay chơi phèo tắc mấy cái mùa anh ấy hem mình chăn hem mà mình tị tụ đã tu te mình thà lâu tắc tắc te anh ấy hiền mình nọ bổ saka chú vang chuan lom tu soi nam paisa pe la khati dewa paisa pe gole tam tak pe ang che an lo tia Mr. Lu chuan thuyền nu enzan ngai mamoa an ti chuan kapu milo khathiam la kapi han trampuya mamoa ka trampuya ne mai an le lampang ka be sewang pon ni lo tuna hei achung te in local to boka chu wang chuan milo khathiam la ka kal le mai nge tin kal han tuma ma se pi bel chuan kal mai lo ve min chan hima mi thota ka ni ti ka khrialom chu wang chuan he ti tal hian ti tiang ka tu pa no puya hian tong la ka du ni he tiang ang mi fel hi mau tan ka du ni inin nei tu ka ni ati ta in ne ya en ting chu chu ni thenga tin an lo buai khop maya ma se pi bel chuan ko puya tan chuan mi thwa hian thwa chu wang chuan ka tu pa ani hi mi thwa nei hi in nei nge nge tu ka ni in nei lo ni chuan in ka lung oi don lo ni a han ti ya mà sẽ du tăng chuẩn nên là copy chút tiếng cái này nếu nó chú thì film này này em anh thì Mr. Lu bao chuẩn copy thu sợi thu ngay thà về là cầm với khát tin muốn anh em ngang miếng này thì bốc anh khai là vào in này cái nó chút thiếu thì cái này này em anh thì cái đó để chuẩn hay là nó hi cần chung của hi ở cái này lâu khuyên cần sum lại bài đủ vàng hiện copy đâu trần puin chút tiếng chuẩn là lâu thì bao nhiêu mấy thầy in tiếng cái tiếng ngô thì Mr. Lu cho abuai ta khóc mày api là chuan cái thứ sợi oi mấy họ nang mà hi ít chiang lâu này hi cái thứ sợi oi mấy là pi thứ thu oi cho ăn vàn này truyền cái thu oi don lâu chuan in khui ama cái kal don lâu hay là hôm nay có chặt don ăn thì chú ta lẽ duy chuan anh để lấy cái pi lom thứ sợi tu vô chuan hết thì hiện thì tiếng thì đang cái khía bây giờ mình buộc tiêu là chiang singa min puk ti ola ti chuanin inram na te pok an ziak thlapanga apung nen ka gol le thlap don chu nia na ka zong me ka na ka mu ve le ka plate de vek ang chu a han ti chuan Mr. Lu chuan a ro te chuan ka rin nang chiani poisa mo mo wang ane mo he tiang thil hilo ti ni ti na ngai tua he tiang ang poisa ma thil ti thrin ho hi chu nai lo ka du sin mo le tinge ka ti bo wa tang o copy là hiện này tụi con mình để thắt box gì tiền ăn lúc cho buổi ta viết mày pi bèo lại chuan buộc tụi con cái tiền này em bây giờ buộc cả hai lồng chiang xin nga em mà muốn để chuan chiang xin nga chu cầm bể chiang này mấy lồng chuan cái tụi pa anh ấy nụ bùi này là cái đồ này nụ bùi này là chuan lim takin omula chung có thắt cái din don này anh thấy chu tiếng thì lát ta chuan api thu chuan nhang ngam xí đâu chuan office na makalin in nei na certificate chu an ba boy pui ta building atang an lo chhuat chuan zui chuan voin chu kom dan chu mak hle mai ka na dil tu ka chana chu mai ne ring kam khriat ngai lo pasala ka nei ran ta ka mangai pon box si lova pasal nei turin kanu en kol ka langa ya pasal mo pongai tu man kala ni ro sin mole ti na ngai tu ne Mr. Lu po chuan Chanu longai thalok te he in certificate chu atak tak ani chuang lova kapi ti lung oinan khan ti mai ti i khria thiam ka bai seya chu wang chuan tu na tonga thlai lo te a hian kapi mu ta dang lam deuh huna he chu kan cancel le me don ni o antia te rang mai ka kha thiam lom chom paisa ka puk pok ha ka pelet le vek don chu nia ka suyang khan na ka zong me ka na ka mu ve le ka pelet vek ang chu ani na ta ka chom voina pok khan lu company a interview tu ka nia
cho chum tu an ma mo ni ti ka khia ma se kha ka pi kha tampui lo nga ya ti chuan ka tlai deuh tal leka emponi se interview an bo se le huna ka interview lenga min lak chuan puisa kha ka ul le theng cheu an ti chuan lu company a interview tu momo a ron ti ta oni ye lu company a na ka dil velom company lian tak mai nia an chauka po amoin a zawin a lian tu kan tia sin ka mu chak tak tak ani enti ka ma chuang ka lut ve nge ngang ma se tu na chuan ka be se lo angin thila thlenga interview an ko le hun ka nga ka thei to pa chuanga na po ka mu nge yang chuan ni chiang singa po ka pelet nge nge yang che ti na han soi non lia ke zu tang hian dot ka soi ngai lo nia min ring tro an dia ken tiame in tiam tom ni la an ti chuan Mr. Lu po chuan alo ti ve mai boka no pang chial he mai an ti chuan voin lama thil ton chu Mr. Lu chuan ngai tu awang wanga anau pakhat chu phone ta voin lam interview tuwa zu tang ti ming pu an omem lo en chiang teu chuan a interview man lo ni chuan naktuk lama special level lo ko la phot mai teu an ti ya anau te ho chuan entinge thada win kan lo dong song do nam ni an ti chuan ai chu tiang don son chungai lo pa ngai da win interview kha voi ni na tan lo ko la meula chu da chuan kal tu kan lo ko ve me ro chuan special te wa lo ton son vel kha tu lo nia he tiang hin ro man na ka siam ani ti po hi khelo se ti khan thil pa ngai ang kal ko se ati ta ni ola toy zong kan suinga zu tangi po chu vein interview wa chuan na po chu amota lom tak chuan chuan na thok ho the na chuan e ti ro siam da chu han sem vela he tiang company lian tu ka na kan mo ve thei chu ka man lom takem he hi kapi ni mena ka tampui wanga mal som na ka don po ani mai thei ni ti ta ngai tua tu na chuan kanu po ken kol thei don ani hi tin lim takin chuan ha thok ho chu e tu alo sema sa te chu me te alo pe ya alo bonus pa ni chu ta la supervisor zeng chu an kal ta hey e tu chu iwa siam nem ve ya iwa siam nem ve an lo ti chuan a na thok ho hianin buak de wan e thena turin ni dangain ka siam tam deuh zo kan e antia ma se Mr. Zenga chuan he tianga e tu ka siam nem view chuan a chuang bang om thei longa ka e rok tu po ani hian alo siam zo vek don thina ni chu wang chuan he chu ka khap wa tangai nei tina ngai tua he ting hianin sa an siam tu tok ngai le nem thing tlang atong lo ko ti taka sai wangai sang ve heng ho hian sa pon e du to to lo ithil siam ho hi ale be ka chuan ti tlem do tong che he tiang ai ti to to chuan poisa hek mai mai an tia ma se Miss Zu chuan nia poi ka ti khop mai ka voi khat na thona ve nia ka lo kha chiang lo ni ma se hei a chuang bang om lovin ka sem zo zela ale be ka chuan nia ka lo film kho do to don nia chuan pok takan e theinan thei tok lo chuang an tia a lo chuan he tianga ti zela ni chuan company poisa e hek tia ka tana ngai ni anti chu tianga mi zong zong buak do siam pong ai hlenem andu chuan in pon laman e ve le meng chu tianga mi tlon hoi ro pu ang hrima i han ti vel chu e hoi ro hi dik lo tok mai tiran hawa supervisor jang chu tiang lam pang ni lo chu tiang ai to na chu ka pum ya lo nia a han ti po chuan he Mr. Zeng hian adem lui tatlat maya ithil ti dan hi dik lo ni chu wang chuan ka thui oi don lo chuan he na tong po hian ibang mayang an ti ta ole ka hrie ale pe ka chong ka lo film khok do to don nia an ti lai chuan director len chu an kala enge nia inin hnial poina chu an lo ti zuya han ho chuan e heu he no hi ni mo supervisor zenga chu he tiang thing tlang no la te i do roi vel ani mo enga tinge interview na he tiang te i lo tin tio thei le he tiang te chuan thiam tak tak nei hleinem kan ho tu pa president luan a khriat phei chuan a thinarim viawang antia chuta president luamo lu jesu in tin em nia a hantia daga to len chuan o ni ye i kheto em ni an lo ti a lu jesu ti chu ka pasal hing ne nei ang chia chu wang mo le tin hon soya eng thu nge moi soi le i pasal le kan ho tu pa chu soi zom tum hek son se tin Mr. Zeng chuan lo soya nghe nè i pasal chu kan ho tu pa hian ni tin em nia an ti chuan ai ne lo ve chu tiang ka soina ne lo an ti wata chu ta director len chu na mai chu na kon beng hal ta thok mai enge ni ka pi thil ti sual ka nei em ni an ti chuan
he company a hian kan ho tu pa chu ka te te tonga ka khriat to le ka kom ngai em nakin lo ka pasal ni mai tu tin an khavek nang hian ka tiang khan ani lo zong in thulo thei da me song che chuan Mr. Lu chong chang chu voi khat polo soi ve to song che an tia chita Mr. Jang po chuan en mei po hian henu hi a hoi hai lo ka ti khop mai chu wang chuan Mr. Lu khriat ma in ani hi kan ban ha wa dangai don ani ban ni lo chuan dokan hi ti fai ko le an han tia chuan da ka tolin chuan dokan a chuan ei to chu fian chuan a han ti da kol vela inga tingi din nga dokan hi ti fai de se an ti le ya ti fai du lo ni chuan ban ni nga lang an ti ya ti chuan zui po chuan puan che chuan dokan chu han khu fa ya ma se soi tong khan dokan chu an ron ti bal zel tamaya zui chu thinakin ve trap ma se he na hi ama mo sia tuna achang le ta thinakin mani chuan an banang til hom bok sia anu dam lo en kol ngai bok ne ma se to pa chuan khatin ron ti bal zel te chuan ending ka ti fai theyang an tia Mr. Jang chuan towel ke ngalom I towel khan I hu fai zel ang chu an ti chuan hei ka towel ken po abal to towel chong abal vek to lom an ti ani chuan I thuam no kha hlipla I ko han hu fai la ne melom I ko hala fai thalo male lo tia Mr. Jang po chuan inge mo le khriat le I ko han hlip hal da che a gon tia a gon nok ta tet mai zui chuan na chan mai lo wang chuan angoi ran mai a thei dan chuan a han hu fai zela Mr. Jang la chuan khalai po khala fai lo khalai po kha in khuk tu chu a gon soi zel maya chuta zui chuan in thil ti dan hi dik lo ni ke ma hi mi mal takin min huwa ni a han ti chuan kan huwa chen ni lo in na ti tu kan khul chen ni mai rom tunge ni in khweta I ti tu te chu kan khul ve bo kong che chu tin an gon haw le zel maya in thil ti dan hi dik lo a han ti chuan min nial ngam ani mo khoi mo I thuam ho khan kan khuk ti tiang che tin Mr. Jang chuan a ko chu pota min tha teu tin an awa chu vele enge boinai neim nia tin Mr. Lu chu a kon kalta ole chun zom chu episode ta kan kon ti chun zom anga alo chu hun pang alo chang ula kan kon ti chuak le wat don ne o alo chu hun pang ai khelo tan zan da ya ta le chun da so pania kan kon ti chuak zel athak zel kan kon ti chuak zel ani ti kha kon se bo ani e YouTube pa khanin I call bomb tech I khain lo entry num ka khalawa phone la chung chang soina kha to nai ka video on en phone po hi phone thak le ve ka to ni te polo ti me thea en hong phone nge denga camera thang e chiang chi zat mana chun en hong phone nge thwa te call bomb tech mi channel a hen kan kon soi thuina ke ma tak chung ka kon soi lo ma ko ke ma en call tho chu ni thowa to uina kon soi thuina chuan hemi call bomb tech in lo entry chuan in thil pakhat ham that na kon om don ani chu hei hemi video ti ka kon ta lu ke ni lo en don ya Cell care aizol bazar bung kon hospital rota hian thatak taka oma heta tanga in le hian in advantage om ve chu cha po cha thei thona in atang in le chuan after sale service engamo chiang lo le thalo te om ni ta se warranty claim chungchang ate lo in siam sak chungchang a khanin experience lo nei thui to tak an ni wangin an ni hena tanga le hi hloka chuan accessories strang screen guard ti te temper glass ti te cover ti te le khatiang ang chi sang kan soivek seng lawang hang khan nei chikim ma manat lom boka company ret a hian thal tam chuang lo pialama keima ni channel kal tlanga invalei ani chuan tuna kan ron tarlan I kan product code ti KBT 260 hi vasai ula special discount an lo pek belang cheu all bomb tech channel kal tlang khan indora hian kan ron kalani ei product code po karon soi thei KBT 260 kha vasoila chuanin online na cha ai hlok da in gift le thil thadeu idong tel don ani tin sell care atanga in le ani chuanin ange ni payment ati theitan kherlo po in EMI ai kha tianga thep thiar han rulang chi scheme te po kha an nei ani ti kha kan soi tel bok ani chu kha ni ya phone ni lo le du ni mo installment ni le du ni mo khang engki ma kha hami sell care a khanin lo va boi pui da kha coach te khalo soi da mo ham that na kham don ani chu ole kha ti song kha tun tu ma kan ti the chu ni phot te se